Ole, kachanila kalolom le vekacheu. Tuntuma chuan movie munom tak mai endless loop ti chu kan thlir ho vele thung do na ni. A movie tan na chuan China atlang ram pakhat hi lo langin nula pakhat hi akara chiat wangin kong laka chuan a lo tanga. Nakina chuan truck hi lo dingin driver chuan nula chu lo chuang ve turin a lo soma. Ma se nula chuan thil thalo tak angai tu arin awang chuan a lo du chia lo. Driver kal hnulok chuan pafel mel ve tak hian chuang tura lo som vele in. Nula po chu a chuang ngal chat. Ma se mi fel tak anga a lo ngai lain a lo ni ta hau lo mai. Chutia a chuan pa chuan mi hring kut hi a khoi fu tatlat. Ani na taka chuan hepa felmel tak anga lang hi serial killer lo ni reng mai. Minute rei lo te an tlan le nu chuan chu pa chu ding deuh thutin rents roll set alak chuan nuwa nula chu a chuta chor mai. Nula po chu chop le chilin a thi ve ngal. Ni tam fok lo liam nu chuan bas hi nula tual thina konga vek chuan an lo tlan meka. Bas a lo chuang ve weng insurance agent ni bok chu driver tonia bula thu in. Hetlai konga nula pakhat chin hriat lova bo dai chungchang chu aron soina sa hle. Chutia an tlan zel lai chuan radio a chuan thuron puangin accident na omfanga kong an block thu aron puanga. An block na lai chu an malam hlavak lawa ani nge. Chu thuan hriat chuan passenger pakhat li chuan a hun taka na a athen vat angai thuaron soina sa hle. Passenger te an man mo to bok nen. Driver chuan main road lo lampang kong chezo ka hel mai an tuma. Passenger te po chuan tan reng ai chuan lo hnial lo hle in konga chuan an peng ta ngala. Kong laka chuan tunnel thim set mai an paltlang ngai ti chu lo langin. Driver to ni chuan chutlai chu alakal ngai lo thuaron soibok. Chutiang chu ni ma se tunnel thim tak lam chu an pan ta zela. An tlan deuh wang nuwa mi pakhat hi an ma a tak mai lo ding thutin bas po chu an ti ding ngala. Basa chuang te chuan chutia tunnel chunga mi pakhat lo om ringot le engti tura nge ti hre thiam lo hle chuan an lo en deuh thap. Chu pa chu basa chuan ve tum tho lo ni in basa chuan aron lon kai ve thuaya. Bas chunga po chuan li chuan chanchin bu lo chiarin lo chuang thar pa chu wanted ani ti chu lo mu ve chi abok. Ti chuan in ven nan a chem pai te chu aru ken lo phor sal mai. Basa chuan meiche pahnih chuang ve bokin sara hi model chelo ve takania. Jing hi rai puar ni bokin phir unau park le feng te an om ve bok. Ami pa zawk chuan autistic na kan ti ang hi nain chu wang chuan a unau nu chuan a duat thei hle. Minute som ni velan han tlan le nu po chuan tunnel chuan la chua san thei ta reng lo. Ti chuan to ni chu angaya thalo tan ta. An rama tunnel sei berpo KM som pakhat ni in minute som vela chuan an chuak le man mai thin. Chutia atop thei mai lo awang chuan in herle ta dain let zai an re le ta zoka. Tlan le ta charin ma se dar kar chan ve nu po chuan chuana an lam hu thei reng lo. Tunnel thim tak le top chin nei lo ni in thil nung dang pakhat ma mu tur om hek lo. Ti chuan mang ang ta dewin bas chu an han ti dinga. Thil om ze en fia tur chuan an chuak vat. An chuak nu chuan rai pur lo chuang ve jing chuan a phone thlau tak kha mule in. Ma se a thlau na chu lu kapula mai khana ni boxi makati tak zet. Ti chuan thil om sia hre thiam lo hle a chi ai nuai to hlomin chu vele li chuan pa ngai taka om turin ron shil hloma. Thil om dan hriat chian tuma ke akal chin chu atum bok. Ma se chu tunnel thui zeta chuan kongpo bo ol sam tak ani awangin akal na hnuwa shui hnu chia zel te chu an tum le.
li chu shui chu kengin akal zelanga weng chuan ale lam chu alo von ve tlat thung don ani wa nei thlak takin jing chuan la phiar tura ati chu alo keng hlau chu ni in la hlum po chu an nei sei ta viau akal ma deuh chuan kong laka mi pakhat an phurta khalo lang ve in li hne na chuan runzum ve adu thua shila li po chuan alo rem ti ve mai chuti an kal zel pa chuan hanin mel thiat chho ve zelin mi mak tak pa ming chu chen alo ni ma se a hna tho emo chung te chanchin ero soya nei lem lo nakin dewa chuan tanel chunga chuan chum ron sing ta chiai mai in passenger te chuan an lampana mi pahnih local mek chuan hmu thei bok mi sual tak an ni te chu hlau hle in an lo ngak thop mai ma se an mak ti hle turin li le chen te bok chu an ron lang ta hlul mai an bul tan na bok chuan an ron let le reng chu ni in an hrethiam lo hle bok a aya makala chen in hruian po zong chuan lelam alo von tu wenga hrui ken lai chu opposite zong che in rin pot ve zel tanel chu ngil pat angin lang ma se akwale moti mai tur chuan an omna ngaya bok chuan an let le zel ani chutiang thila thlen hnu chuan an tang ti hrethiamin hun rei zo kan dai thei nan an ei tur nei ang te chu in rual khai tak chuan an in sema chumi hnuwa mi pa te pali chu wak chuak le in mei chia te pani le u nau phir da chu basa an lo om thung minute som thum chau alaral te in jing mu thu chu aron hara reilo viau ma se basan en kwalvel chuan vut te chuan alo bom khatluk to mai ti chuan mak ti hle in midanga kai tho wat nuwa pon lama an chuak wat chuti rual chia chuan mi pa te poron let ve che in bas lo hlui rup mai chu an ron hu ve ngal bok toni chuan an ei tur nei ta chu en le thuain ma se alo troi chevek to ti chuan an hriat chu le tak chu tanel chu atop theilo ti mai baka hun chu akal chak sok ti chu ani pon lama dar kar khat chu hetlaya chuan kar khatang vel ani mi pate an ron let le hnu chuan basa han lut khom le in tanel map lo om reng chu an mutanol tu emo in alo hnut chia ni om takani chu vele li chuan tu emo in a bol kwal vel mai ani chu ringin chona ma chon tur chuan alo in ring vet vet to hle map chu do kana han pha marzan main an zir chiang ta a chutia an en chian lai mek chuan lai chu ron thim thut main aron en le chuan li chu mu tur lo om ta hau lo chuata chuan thi center lam tak chu mu le zelin thi sen chu hlau chung chuan an chui ta them mai an ho tu ve deu li chu abo tak dai awangin chen chon ho tu chan chu aron chang ta a thi sen an han chui zel hnu chuan bang mak tak maya hian topin ale lam chu akorong ning nge in alang bangan ti chiat nu chuan room le lama lut thuain an lu nu chuan wanted thalak tam tak lo in tar chuan muta tur mai mishing kut tam tak te chu alo ombok ma se poi mo ber ero tanel om dan diagram lo om ve chu ani diagram atang chuan tanel sang paruk lai mai lo omin pakhat chuan a dot leya alo hruai zel alo nia ti chuan chen chu var tuar main chuan do ani chuan tanel paruk te chuan zo kim vek ngai don chu baka he room thuruk mak tak maya hian tanel pani na pan na kong omin chu an mu chu angai don bokani thil om zia po chu hrethiam ve ta dewin an zawai chuan room chung chu an handap kwala an dap nu chuan calendar makdang dai tak hi mu in ta chuan ni song chu July ni som panga hlir lo ni chu vele chen chuan lu na cha bi nge ani ti hrengalin calendar han lak thak nu chuan a phena kong khar thuruk chu alo om takhia mai room le lama an lu nu chuan TV te tak te hi ama aron in on deuh topin ta chuan mei che pakhat puk te tak te atang lai hi alo langa alo mang an mel hle bok ti chuan chu mi room atanga tanel pani na chu thleng thei ta in ma se tanel pani na chu ahma sa zo kang chia kha alo ni
an bas po chu om na ngaya chia alo la om bok an om na ngaya bok an let le emoti in an han en kwal vela ma se alo ni chia alo tanel ngai chu ni thawin time zone thana an chuak zo ka lo ni basa te chuan han lutin bas po chu thir len zum tak hian alo in tuam na sa hle bok eitur te chu en bokin noodles thahnem tak hian muta hlo mai ma se chu ti lai chuan an driver ber toni chuan an om dan chu lo ning to in alo du am sot le a bas thuthleng kianga silai lo om reng chu mu bokin midang chu atin vat an eitur ken te chu hne na perfect turin a tinghal bok midang po chuan lo hlau hle in an eitur te chu an pethua ya tanel chunga chuan hunakal chak ema wangin reilo te a chuan an ril ron tram le thua ya eitur mu mal om lo nen ramsa ang mai chuan aron om tir ta lakin dewa chuan sara churil tram to hle in toni chu in rem siam pui tumin avapan ta a eitur le ataksa chu in thleng pui avatumani toni po chuan rem lo ti ve mai in basa chuan an che dun ta a chute an buai dun hle lai chu chu in weng chuan eitur chu arukin alo la zal zala ama ero chu toni chuan ron man chuak thuain weng chu aron soi sata shep chutia weng tha atum lai tak chuan toni chu tu emo hian a hnunga aron fit ta thut mai lakin dewa chuan midang te pon chutlai hmun chu ron thlengin toni lo thireng an hmu chuan a thawng hlom hle ma se a hmuna lo om ve reng weng ero chu shelo ni om tak maya mak tak taka khosa in amma dewa noodles thlau chu a chong ngal ruai mai bas nuaya lo om reng chu mu in aban lai chuan kongkhar ni om tak hi mu tatlat chu vele an zawaya bas chu nor sonin a chunga chuan an lut thangal thuaya an thlen thak chuan room mak tak hi alo om le chumi room po chuan ma ang boka thalak tam tak lo nein mishing tak sa peng ta chu alo tam hle bok TV po chu lo om le in mei chia chu puk chunga tuya chuan alo pil lek to ti chuan ma anti ang boka room chung chu dap kwal le in calendar mak tak chuan mule bok a phena chuan kongkhar thuruk chu muzui le ngalin an zawaya an lu hnuwa tanel pathum na chuan thleng le ta ma se an mak ti hle turin tunami ve thung chu lo hnom chup main alo thim hle bok bas po kha lo la om ve rengin ma se abang te chu lo tui ekin rul te chu mu tur lo om nge bas te an han en ho nak nu chuan weng chuan a ril tram to em fangin noodles lo hmor che to chu an ei ve thor ma se lo tui fak lem lo weng chetalai chu chingkhan lo mu kiau main biscuit chu aron peta a weng chu lo du am hle in a bom chop chuan ron chu sakatum le jingpo chuan lo du bik lovin chutia adu lo awang chuan weng chu athin rim ta hle silai lo pai ru kiau ni in aron phor chuak ta thut mai midang chutin ngalin an eitur te chu adil ngal bok ma se chu mi hnuwa chuan engemaw hriat thiam anei tatlat an zinga tu emo athi apiangin kongkharan hmu bel zel ti chu ani lia bo khan room mak taka hruai thlenga chutiang che in toni athi khan bas nuai kwa khan muta chia bok weng po churun har deuh warin a chuah theina turani chuan tuma atha shelo thu soin midang chu an tin le ngala chen chuan in beng dai sham tura lo ti ve bokin ma se weng chuan a beng alo do lo hle chumi hnuwa jing chu man bet thutin chen chu adara akalui tirta a chutia ati hnuwa phirte chu room lama hruai sangin kuta thlak ta ngek mai feng po chuan weng in a u nau pa soi salaya mu chuan chan vat tumin ma se weng chuan voi engemaw za taka hnuwa feng chu athi zui ngalani par po chuan u nau nu chu ham hai takin alo thlir ve reng bok anun ron na chu la du tok mai lovin sara chu re hluman tum le a chutia are lai chuan weng po chu tu emo hian a hnunga aron vit ve ta thut mai
te chuan mi pahnih lai an thi bel le awang chuan kawngkhar chu hmu leh ta chia in room le lam chu nom sip bol na hmun hi alo ni chutia an lu hnu chuan jingpum chu ron na ta hle in note chu anei hnai to hle a park chuan alo ompui ve bok chuti lai in le lama chen le sarate chu bus en fia turin an local ve mek boka an room omna mak dang dai tak chuan sara chu thil ni lo pui pui mu tirin mishing ni om tak te chu mu ta zut mai lau ta hle in ba sa tanga an tlan son vat nu chuan ruang tam tak let rem room omna hi awa thleng ta nol mai chutlaya dar thalangan en wang lai chuan nunglama tanga tu emo hian ron pan hnain sara chu aron that vele nakina chuan chen po room chunga lo let le to in jing chuan mi pa lo hring nge a ti chuan aladam pathum te chuan malam pan zelin ma se kal ko nga chuan no te chu alo thireng to mai chutiang chu ni ma se chen chuan jing chu malam pan zel tura fui sawin eng omna an thleng trep tia chuan jing chuan chemte alo pai chu ni in chen chu aron vit thut chen po chu athi zui ngala ma se mak tak main athi nu chuan room var eng pup maya hian ron har chuak lol main alandana tanga kan hriat le tak chu experiment dang dai tak an kalpui mek atanga lo har lol ani sin dot le chuan top secret meeting an nei na hmun alo langa chutlai chu thil omzia engkim lo lan chuana tur chu ani ta ani an army general chuan serial killer James chu manani thuta churon soin ma se chet solna afanga koma a omin alaka tang engma mu chuwa thei ani lo James chuan mei chetam tak te chu kidnapin alo that to a chutiang ni ma se mei che pakhat siara ero ala daman ring tlat a boy thak berta ero James chau chu om na shatu ani biak thei na om lo nen zo chuwa chu har hle chu wang chuan military ho chuan thuak lama research ti thin ho institution nena thok hoin angai to na chunga a hriat na le a thuruk te chu hai chuan lo tum mek ani ni masalam khan psychotherapist thiam tak pakhat chu James angai to na chunga alut thei hlau nu ma tangkai thei tur chu a mu chuak nuala chu mi thiam chu tu dang ni lovin chen kha alo ni reng mai an general po chuan chen chu ring tlat turati in achan chu mei chebo ta himna du ber tu chu chen ani ti a chiang hle achan chu siara chu chen anu pui alo ni wang ani ti chuan heta tang chia hian engkim chu aron fia tawar mai atir lama tanel chunga thil thleng zong song kha James angai to na chung vek lo ni in asuang to na khovela chuan khol mangin an chu cheng ve alo ni lu thei ma se chen na chu ala zo mai lo experiment na nei na khan mu chuwa tak chu calendar atang khan ni in khatalui lem lo om kha anu pui ta na mun ngei lo ni in ziang ri wara alo tang ti chu a hriat pha a ma se chan chuan na ero man mo ati rum chi ani lo achan chu chutlaya lui chu alian tak zet andin mun te chual turin darkar somthum paruk chung velin chutlaya puk song te chu tuilo kang sang zel chuan a chim pil vek dona chu chuan siara nun po chu ati der thong hle chu wang chuan chen chu arang theyang bera James ngai to na a alu le fata siara omna chiang taka a mu chu fata ngai don chumi san chuan chen chu ama a alo thut veng lain general chuan aron pana ana tho me ka chuan mason na abei sei omem ti chu aron so tani James ngai to na chunga om lai khan calendar tin maya July ni sompanga sangkhat sakwa somkwa paruk lo in siak vek amu thuaron soya chu James anu le pa te thi ni ani thu general chu ashil fia ngal bok chumini chuan James pa chuan anupui chu driver nen an lo in ngai zong ti aman chuaka chu wang chuan in hau na sa hle in anu chuan pa chu chemina vi pha nge chumin nuwa ain ti hlum zui ve ngalani ti chuan soizom zelin khatia James ngai to na a om lai khan ami je thale sual mu ve thu soin ma se atopa hne na changtu ero
ami ze sual zawk ani James hi tunnel engineer lo ni in chu wang chuan ngai tuana a po a hring nun sin kong entir nan tunnel a hmu pha a anun chu a hne em fanga damrei to ma lo in ti thinin chu wanga tunnel po kha top chin nei lova lo omani chena lu po kha na tum ber chu kha tunnel top thailo atanga hruai chuak khani in a hlen thei ani chuan James po a har chuak thei dona ma se alu tir phata tang khan James son mi se tam takalo na yang ti aring ngai lo khang mi dang lo ve te kha ami se sang te lo ni in chen chuan enge motak a hmu chuwa thei ringin an zawai mai kha na kom uluk thei hle bok an zinga tha ati ber chuli khani in James mi se tha le hrisel tak keng tu lo ni chu mi zia chu ati ra tang kom ngal chap ti kan hmu to a chan chu ami se dang zong ai kha ami zia kha dam chuak se ati wang lo ni nge ma se li chu lai da ron thim zuk nuwa abo ta dai ani kha ami se thalai ber a hlau ta ka wanga boi ta noi mai kha an lo ni ta chi abok ami se pani na chu an driver Tony kha ni le in sual rong aron bol thut ti kan hmu to chu chuan James a tharum tho chak na mi zia en tirani apathum na le palina chu weng le sara te khani bokin anu le pa te amu dan thin an niya James pa chu insurance agent lo ni thinin anu chu model lo ni thung apa chuan James chu ko da thak na sat thei hle lain anu chuan enga ma alo ngai lova chutakara an driver nen chuan an la in ngai zong zui sara le an driver Tony an che dun hlak khan chu lo en tir le ta chia bok apanga na a raipur lo chuang ve jing khani in jing chu anu atana alo o ngoi thina niya ma se chu po chu na rin lo dewa sual na lo nei ve zelin atopa aron lang ta chia bok aparuk na le pasari na chuan phir u naw te khani in atet laya anun dan le mi zia te an en tira autistic natna nei ang maya sak zum le in kil toi thei hle in aum dan chu hria thiam har hle a ke manu ve lampang ni thinin ma se maths le physics baka van theng reng chung chang lama chuan a bon thei hle ama ero chu khati laya mi se pakhat basa chuang ve lo ala om cheu ami zia a chuan hlo om ber ni in mi te hmu lo tur chuan thim chu bi ruk na na mang thin chu mi zia chu khang mi te zong that tu kha alo ni nge ma se chen chuan ala du tok mai lo hriat chua bel la tumin experiment chu nei ala du cheu atu kalawin her chuat chuan chen chuan atum lo kang chuan experiment chu nei le ta a tuna ve thung chuan James chu tlang taka beng ngalin anupui omna chu azot ngal thuaya amai ro chu tual tha mang tak James chuan anupui omna chu chutianga olsam taka lo shil mai atum hau lo thudang ron soin anu in apa atha wanga huat le thu aron soi daya chu anu a huat na chuan meichia te chu huat zual tirin chu wanga meichia bitum chat zel lo ni chumi thleng chu James chuan soin chumi nuwa chen chu anuna thil thleng sang omna hmuna hruai ta a ma se chen chuan lo ngai poimo lem lovin analian ber chu a chiang hle James ami ze chak lo ber parka chunga chuan chuan ngal chatin anupui omna hmun chiang taka hril turinan ti ngala park chuan a hril mai dona alan lain a unaw nu feng chuan alo dang vat chumi nuwa chen chu cinema hall lama hruai le in ta chuan tual that tu ber chu aron in lar ta a chu tu dang nilovin ama vek chen chu alo ni reng mai thilom zia chu James ngai to na aswal ema wang chuan a chunga lut ve te po chu ngong thei hialin ama anga serial killer angin alo in ngai tir tlat thin alo ni chumi nuwa chen sual zawk chu ronin puangin khang mi te atha chan chu siara chu chan chua ni se ati lo fang ania tunnel chunga mi te chu that tewin no te thleng chuan a zuwa hek lo chuti lai chuan park chu stage alo lang ve thutin chen anu pui siara po alo lang ve boka
park chuan siara tha tuma ve phei chemin ma se avit man chep ti in atol kir le chu vele chu hun thatak ani ti chen chuan alo hai lo hle park chu pan hnain har chuak vata thunei tu te hne na engkim shil turin ati ngal park po chuan lo du ve main chutlai mun chu a chua san ngal thuaya park a kaliam hnu chuan chen sual zawk chuan mun shana hruai le in ta chuan last fight nei tur chuan anin ve ta them mai atopa chen dik tak zawk chu chakin ma se chak nu po chuan chen sual zawk dang chu aron lang le zel tho chumi omzia chu mi zia chu pai bo mai thei alo ni to lo ani chuti mek lain khovel tak taka chuan siara chu ro surwang chuan tuin lo chim lek tua dam kho chua theina chance chu minute tlem te chawani to chen po lo lang le in misual pa hne na chuan khovel tak takale tir le tur chuan lo ngen lom mai ma se misual a chuan lo ngai thadu chak lo chutiang lo ni ta ka wang chuan chen chuan ngei dan thar ron nei tatlat ama ain ti hlumani chuan chen sual zawk po chu athi ve mai ringa James ami zia a sual na zong po chu abo ve mai ring ngal bok ti chuan ama chu in ti hlumin chen sual zawk po chu atham ral taria ya sin tot le a chuan damdoi in lo langin James chu aron har chuak ta a mi thar ne na aron har ta ka wang chuan mi thar ang mai lo ni ta in thunei tu te hne na chuan siara omna dik tak chu a hril ngal thuaya ti chuan James a thu hril zara siara po chu an chan chuak thei ta ani ma se buaina la chen chu ala har ve thei tlat lo ti chuan a movie top na chuan chen chu angai to na chung tanel top thei lawa chuan tangin hona kong shelo chuan alo lo ve mek ani ole ka video clear tu zong te in zawai chunga kaloma video dot le mu nom zok nen kanin mule cheu don niang mangcha vek ule